Bungkawnah Thlarau sual a inlâr ni ziak tu Jerry Muantea zan lai dar khata pel hial to ome street light eng chu bungzar chuan a hliah thim deuh ruya ma se chiang takin ka hmusi ani ka tlan chak wang lai takin note var ngik ngiak hi ka hmazona tak mai alo om thut maya enge ka ngai tu a eng tik line nge ka break po ka hreman to lo ka bike ke nung lam chik tuar ka riat rualin kongpui char laya chuan ka tleng phei ta thuai maya ma se he ero hi chu ka he chiang khop mai kha no te var ngik ngiak kha ka bike chuan thui ta ka hrut phei rot maya apia lungrem bang cha tak maya chuan ribur khopin ka bike nen chuan kan va in so ta thuai maya athim muka eng ma ka hezui ta lo ka han harle meu chuan abul mai civil hospital casualty a chuan ka mel riat lo mi panga vel hian min lo bial thap maya ka khumbula pa mel fel tak lo ding chuan wala zamreng reng su hei I thale to e doctor te point I hliam eng ma an mulo a han ti a abula lo ding ve ho po chuan nui sang in min lo en thapa ni e adik ngei mai kan in dap vela na ti han soi tur eng ma ka nei lo ma se ka soi masak ber chu hei hi ani khonge nau te kha ani kha eng tin nge om athi nge hliam ti in voi ni ngot kan tong chuaka ka khumbula ding ho chuan makti mel zetin min en thap mai chuta ka pia lo ka doctor duty chu a local wata ka kutala a kamar a handek wanga eng po ni se ha dam deuh alama mo ani hi alu hi hliam lo ma se a hriana thazam tam tak so chiat theina chan sa oma khol changkang taka kan en fiale photanga yang ani lo chuan electric ma kan sok po tul mai the a han tile a kareile heti la hian engkim ka refi a ka ngai tuana po apa ngai hle ni in ka ria thotuma ka han in bengkang la in min nam muzel mai boxi miril ru buai mu in min muta chu ani tareng mai ma se ke hian ka buai lo ti chu ka chiang ro pui mai si kanau te chil kha athianga min hril du lo mai nge kamit vai jok ti chu ka ngai tuana ti buai tu ani tu mala chuan eng man soi du box si lo kum hele chen lir thei khalin hun ka lo mang ve to a eng thil mai ka mu sual kala hrelowa ma se hemizan kher ka thil mu hi chu adang lam tak zetani achang le ka tirila min thama launa in ka khat le thuta ka khur le der zel mai heti la hian nurse duty ho chuan na chhawng ni om tak hian min injection le pop mai thina a ha thlak tak zet chutia darkar ni ngot mai casualty ka mut nu chuan ti dan dang ka ngai tu ta a tuisik kalama namia lo lai te chu na angin ka han soya doctor ne na chuan ka chhuah theilo te chu zotin kabula lo ding ho ne na chuan min buai puya wanga ka lom zia te chu kan soi luama chu kan doctor na papo chuan thra min ngai che kaniang chu I ho theyang atinul rowa dik tak chuan ka har fim lai ngei maya electric shock an soi tel kher ka chu ka paidam thei thlot lovani rep tak chuana min buai pui tu pa fel mel tak mai kha ka accident na bul maya in nei tu pa lo ni reng maya ka accident na lampan chuan kanin zui thlale a kan en chian chuan kong puya ka bike ke nung brake na dum tluk mai chu fit som vel don ani a chuta tranga ka tleng pheina chu fit som thum vel don hin arang phei ruai bok ka nu ma tang chuan ka tlan muang te chiam lovani ti chu accident lai mu kher lo tan po a hriat thei ani tin lungrem ka vaden na po chu ana hle ani ti hriat takina khem nuan boka min lo dang lo hlau phei se chuan ka thleng thui viau ome ka bike chu kong sira an lo tum fel et to a karin ai tak chuan a chhele arang ti han soi tur om mi alo thung amak ka ti tak zetani ka full face helmet ro chu ke huam hian bike steering a chuan alo in khaya ka thilo chu ka van nei tak zet heng zong aya ka ril rualian ta ber chu note var ngik ngiak kong laya ka mu ngei kha ani ke accident na han en chuan mi hring hliam na hnu ma mu tur chete a om ei silo ka van nei viau rualin thil dik lo engemaw chu a om tlatin ka ria ani min buai pui tu pa fel mel tak mai chuan wala kaina hian lo lun la in kom lok te ang ati a
Amela chuan soitur engemaw anei tlat hian ka hria mase englam chu nge niang ti rin ngai na ka hrelo thung ke accident na kianga concrete in nuam tak maya chuan kanin zui luta sofa dum nuam tak maya chuan min thutira hadam devin omro ti pa in coffee min thlita chuta chiang zetamin en pa chuan wala ka zual ti ai soi kha han soi chhun zom le te ati chat maya khano te ka soi khana benga verin engemaw tak hriat beldu anei ti po ka hrethiam ngal mai ni adik nge alom kamit nge hian ka hmu a no te chom bing biang kumni bor vel kal thei ter to ang vel hi ani mulowilang chuan ka accident ngot na chan tur ka hrelovani ti in ka thil ton dan vel chu ka hril tamol mol maya alua bu ngawa angoi wang nuwa chuan o a han thian le khara chuta min en ha pa hian wala engemaw thil dik lo chu helai bor vel a hena om nge ani nang chau lo po hi a chan soi tur nei lo hian an accident le ringot zela mi panga vel bor chu helai hmuna hian an accident to ani aron ti tamaya ka hlauna bok chuan min ron tham thar le a ka khuru der hi ani ringot to ti chuan a han soi chhun zom zela helai hmuna accident ho reng hi a hun tak chu chin chi alo ma ila i accident hun nen hian ain rual vel chi hlomani atira chuan street light hi a eng war chi ani a he hian an thil mu ati sual the ni ringin an thlak ta a chu po ai zol pachal lang tak fapa a accident nu in an ron en fiana an thlak ta kha ani a ma se hei a eng hring chia an thlak nu point nang nen mi pali ngot in accident le to a heng zong hi a hrema sapol ka ni angin ka buai pui ve ka ni atam zok chu an na hle a navak lo po mumal ni lovin an om zela biak zui tlak ero an om ngai lo nangero chu hei iwan nei khop mai a han tile a seitur ka van phian na in rilru ero in angai tu ading ngat viau mai ke accident atanga kar ni lai liam nu po chuan ka thil ton chuan ka rilru alwa tlat reng maya mumang hla om tak te ka nei fowa thin thin ka mu meu lo ani ber mai ma se ni khat chu thil thadeu mai ka ngai tu chuak ta a ke accident na lai cover thei tura camera kam chu ani chu tiang ti thei tur chuan ma kala ta ngal wata ke accident na kianga in nei to pa chu kawa beron ngala arem ti zong takalo ni iba ka idea thata kani thumin lo hril ngal wara kalom ngei mai ti chuan atuk sunday jana tang chuan ka camera chuan em Sony NEX EA50 ngei mai chu ka han kam ta a bungkawn peng throm zong cover vek thei turin a lens chu ka han adjust song ni na balcony atang chuan degrees ani somli chia onin ka stand ta wang mai enge lo thleng don ti le eng huna le ni ya nge ti chu kan nga ani ta ma se in nei tu pa sedan manga chuan accident thlen hu ni ain kar ki viau maya thlani thlathum don ati ani dai mai ni thum lai mai ka kam nu chuan thil ti dik lo lian tak ka nei ti ka hre chuaka ka camera chu zandar soma tranga jingdaru thleng on tura ka ti kha ka lo ti sual na samaya ka camera kha dar kar thum ayat tam aran chuan lo saviau zela technical problem oma asat lu tuka wangna sensor lo kang chevek boka chu mai piala ma memory a kha zung zela wangin zan khu akam chi lo ni hau lo maya kamol luan le hriat liam luata ka camera ka chan ta chu ani ta der mai heminu hian thil frezok te karon nuwa CCTV an tiang chi chu a that mai thumin rona ti chuan CCTV te chu ka han le ngal zunga ama akati danang chi khan ka kam le taran mai le hei zet zong along tram policy ta database le thil tul dang te chu in chung lama fel fai takin kanda thlapa hetiang CCTV ho hi a big taka thil chelai chawla tura duan ani awangin zanrei to lama thil chelai chi ala dona chuwang chuan kumpui linglet po memory buai lo tura ngai ani tuna zet zong ngai athata viau mai camera ka kam tum hina atang chuan thlani zeta liam le to a ma se accident reng a thleng le ta tlat lo mai alom om viau rualin accident a thlen lo chuan kan thil tum chu a fail ani deuh bar maya tuti rualin accident thleng tura be se na lo nei eringot la chu a fel ber hau lo thathum chung chu accident a thleng em ti le ka camera in thil dang lam a capture em ti boi pui chuan ka kual taringot maya heti lai hian karin le be se lo devin ka zirna awangin vairam pura ka liam thlak angai le ta tlat mai inei tu pa ne na chuan thil tam tak ka da a
camera operate dan tele ahun taka on le off atul thute accident a thlen pala ahun le ni dik taka lo record fail thap zel turin ka nge na ini tu pa hian ke ang bok hian be se na sang taka lo nei ve bok an yang chu thil tu le ti nga ya chuan ain huam em zela katan po chon ha dam thlak khop mai hetianga thurwal pui tur thian tra ka nei hi katan chuan thilom takani ti chuan hunakal zela kum khat lai mai ka cham chung chuan ka thil nga le be sei tam takalo thlenga in nei tu pa chuan accident tum sari ngot mai a thu ka hena ron thlen thina heng accident zong hi achan soi tur mi lawani vek ke angin mu an nei vem ti ro chu hriat zui thei ani lova achan po biak mu mal thei an ni tlat lo zel wangani camera ero ka tel lo chuan open karem tilova achan po uluk taka keima ngein ka chui chian du wangani ti pal thil thu alo ti sukuk mayang ti chu ka thil hlau berani a kum khat chunga ka thora chu athlon vek mayang ti ka hlau wangani deuh ber inei tu pa chuan ka kalbo chan le ka hom mai thelo na chan tam taka hriat ve bok awangin ho tur em chuan min changai lem lova ma se thil soi mang tam taka tang chuan ka ho be sei thin hle ti chu hai ruan ani lo ke takpon ka ho huna ka chung le khatte mu ai chuan ka camera ina capture ho bel chian vel chu ka thalel jok dai ani tu kho kha hriat puilovin patling pani in accident phena thil in thuk mi da hriat ve silo boi puin kan kumtlon ani ber mai vanei thak takin pathian zara ka ho thei hun alo thleng tareng maya mongvomba anti angzar zarin mizoram lampan chuan ka thlok ho tawang maya mizoram ka thlentu ka chuan ka nga hlel em ka camera cam result chu in nei tu panen chuan kan enta a hetiang hi ani ni som pathum thlani sang ni le som panga jingdar khat le mini som thum panga emizan hian beat chevrolet car chuan keima ngein kalo to lungbang chu na tak main avatau bur maya hi car bangin lungrem chu na takina hem ti la kan soi dik jok ma ome achan po a break na salu tu ka wangin ain pai hera nasa takina car bang chuan a hem ta ni ber mai han en mai chuan engte vak ma hmu tur a lova ma se slow down na ka han replay chia chuan thil danglam tak mai ka hmuta thil var ruau mi hring ruang ang chia mai hi car ma chuan alo ding phut maya karina sut rual chuan a bo zui ngal mi abok car hian phura nei lova a driver hi unconscious a awma wangin rei tak IC wa en kolani a car bang chu nasa takina soibok ni som pathum thlathum sang ni som panga jingdar khat le minute som pakhat hemizan hian pulsar bike chuan kong sir thir bana su a nataka ahliam ba ka abai ka chen hle kong pui char la chuan nasa takin a break na nu ma uma heta thil thlen chan chiang em mai chu camera a alan danin putar pakhat tiang holakal hian laklo tak main kong aron kan thut maya chu bike khal tu pa hian hela tumna lama thir ban hi asuta ani hi chu slow down kherlo point chiang takin alang thei thung he putar hi camera a alan dan chuan pangai tak ang mai ani a ma se kong pui pahni na akan line aizol kho pui chim lampana track lo tlan chuan aron sufua maya ma se Thlarau sut ang mai na sutlang ruaka akal dan ngai che in apmalam kong peng bung vut maya chuan akal liam thlata dai maya he hian chu putar chu mihringa ni lo ti ati chiang hle ni som pathum thlanga sang ni le som panga jingdar khat le mini som nga pathum emizan hian ru asur cher ti alanga chimlama tanga chak tak mai lo tlan R15 black color chu na takina accident ringot maya camera atanga alandan chuan chak tak atlan laya cement bang cha tak vasubur ang mai hian thok le khata bike chu ain vor lopa voi thum lai kong pui zaw lai chuan ain bin phei nok mai ti chu camera tang chuan alang theya camera ina cover lo chin daya bike le akhal tu pa chu an leng phei dun lopani chu hi slow down alandan chuan mi hring ruang ang tak var veu vau hi kong lai chuan alo ding phut maya bike na sut lai hina che lo hi camera sensor balemo triau chum satle emu hanti mai turomang takani a ma se bike na sut zo rual hian chimlam hoin mi hring kaldanang chena kal phei zana camera ina mu thei pialama apil bo zui ta ani ni som pathum thlasari sang ni som panga jingdar khat le mini somli pani
Emizan hian Honda City car dum la thar thatak mai chuan ama pel zonga lo tlan mini truck an tiang chi chu na tak mai hian a su ngeng maya wrong side zonga asuta wangin a thiam lo ti po alandan a chuan a chiang hle truck body a chuan motor hmalam chu na takin a zuin bar luta car po chu a chhene viau nge hei po hi camera slow down atang alandan chuan mi hring ruang amang chia wa reu ruaw hi konglaya tak mai chuan a ding ani ti a hmu theya alandan mai chuan alien te pawh ni duh hmel khop mai hei car driver hian a hmu thuta wangin hela tumna lama motor speed sang tak mai chu control zo lovin ama tok zonga ron tlan truck chu asuta ni ina ngai theya ma suya driver hi thil chiang zok hre turin biak tlak tlat lo he accident thlena chonga ni rukna chia zan lai dar khatle mini somli vel bora hian kongpuire rui maya chuan mei chia ni nge yalang samsei tak mai hi konglai a chuan a ding ngar maya heti hun lai minute nga vel chung hian motor tlani ro chu om hau lo thung street light chu a phezuk zukrenga chuta zoi muang ron inherin kan camera kam nge mai chu ron kok ta wa maya heti lai hian ke chu ka trim ru to kan camera ina hmu theilo chin zone hnuaya chuan ron pen phein minute thum vel chu abole tawang wanga thokle khata kan camera ma tak mai chuan nai set sotin mel tri bai om lutuk tak mai aron lang ta thut maya awan rap thlak du kher em computer screen lai laptop en kan ni boka ini tu panen chuan kan hnung tol dor nge ni chu da chin chu computer screen a thim takmak maya chu Thlarau sual chuan kan camera kam chu ati chia ti chiang takin alangani in neitu pa record alandanin ni som pathum thlaria chang ni som panga jingdar khatle mini som ni te ni som pathum thlakua accident thlengte ni som pathum thlasom pakhata accident thlengte chu kan hu thei talovani eng po ni se Thlarau sualemo alien ha tho po lo ni tate reng se eng wangin nge ni som pathuma khera in lara zan lai dar khatle dar ni in kara khera che thin ti chu kan riat thiam pia lam thil anita Mikhual Danglam ziaktu Jerry Muantea kumsang khajakua somruk pariat kumlai holvel khan pulian hrang ina chuan tlangwal pakhat chong pailek hi aron thleng lut hlol maya khothlang lampan turani thule zan khat chaw riak turani thu soin pusrang ina chuan thlena dila ma seram buai lai ani awangin vai sipayan hlau ema pusranga chuan remati chia lo ma se MNF rammu ani lo thule khwal pang jin satlia mai ani thuwa soitlata wangin pusranga po chuan zan khatna na chuti in rem ativeta a mele in thuam dana chuan nam sipai nia hanrin hlel mai tur omi nia alan lo wangin pusranga po chuan rem tita ngai ngam takin zan ria chuan kil dun ta ani atu khuwa lo war chuan an Mikhual pa chu a ho mai donemo anti line aleng bo ta dai maya pusranga ai chu thalo ru hle mai vai sipai an local thut chuan an chung kotana poi thei zia ria ama ngei po in vai sipai nun rong tak te kuta tuar thei ni ti chu hai haulo pusranga chu tap chak zola thu in ai ngai tu buai hle an Mikhual pa la chu re wang mai boxi pusranga chu a tho deuh hluaya an Mikhual pa rok sai chu en fi aril ruk ta ani ti chuan an Mikhual pa rok sai puar nel nol bangkila ada chu an Mikhual pa lo ho thudang ti hlau ru tak chungin an hong ruta de arin lo da in an Mikhual pa rok sai a chuan mutbu le jin kong mamo lam reng a om lova thil in fun bok nil in cha tha ang reng tak enge ani a hriat si lo hlirin a lo khata ma se han choi zonga zang tak vek ani awangin silai mu le ral thuam lam chu ani lo ti a hrethe pusranga po chu a tho huai nge a chan chu ral thuam lam lo ni in vai sipain manta se pusranga chung chu arit hle don ani ti chuan fel takin bangkil lampanga chuan avada thale ta thana heti hun lai hian ral trit em awangin ramlama chome ilo zong pon an chuak thangam meu lova no pangtual chai an ron ho an ril tram thu in anon chiar naka heti lai hian an Mikhual pa po aron lang ve hlol mai pusranga chuan khoilama nge mo iwawa chhuah le alo ti wata an Mikhual pa chuan a mel hruka chhangta mai lo chuan bangkila arok sai da chu awa pan hnaya zipar tlema in zip phuilo chu a zip tha hreta
tlema intung on hret chu atung in le dewa chuta pusranga chu lomlo mel pu angreng tak hinan mel le deuh hruka pusranga chuan a roksai honlai lo hreru emoni chu atiriru man hial ma se lengbo dai sia maka tiriru hle ani ti chuan nu berin cho ei arota zanria chuan Mikhual pa tenen chuan an kil ho le ta ani zandariat vel bora chuan sipai pen thom aron rita tuk maya ai rual lovin vai sipai an ni ti achiang lau tho taka in chung lama an lo om thap lai chuan an kongkhar chu dim lo zet mai hian aron in nam hong thuai maya vai sipai palian zet mai muihmul dur mai hi mengsen room chung hian aron luta mun na lamdai danata na an zar hlia puante chu apotla ruaya asilai dot sei tak mora chemte zoom in wa chuan khum hnuai le pareng ka te chu a han hol kwal thuaka heti lai hian pusranga chuan anu puile afa te chu hlau le thlaba takina kwa khoma trik po tingam lovinan khuru der hlomani chuta vai sipai thisana tui halna mit mengsen room chuna du amulawani che kaniang chu pusrangan anu puile afat akwa khom chu amel vunga akonga tangena tui paina chu ala thla a an bel puya chuna hanbir popa engdang soilo chuan thinrim mel putak chung chuan an chuak le ta a pusranga le anu puite po chu an thota huai mai heti laya thilmak em pakhat chu an Mikhual pa tap chaka thu chu hlauve om poina langlova vai sipai lo lut po kha hrelo ang mi ina oma an vok cho chhum lam hoi chuan che chang hau lovena thungar nga ringota vai sipai la khan a hmuni om poina lang heklo tap chak maya om chu mi hring pa ngai tan chuan han mu mai che rual la ani silo eng ma soi lovenan chhuah san le tamai si hemi zan hian pusranga chuan makati in zan rei tak thleng mu hi lovena ngai tua zui nge ani pusranga hian an Mikhual pa chet vel dan hi makati in hriat chian ngia la tum thina ma sian Mikhual pa la chu atong thadu haulo mai kho chak lama tangin kala kho thlang lam ka pan don ti bak chu hriat bela nei hlei theilo pusranga po thinrim ru tak chungin voi tam main se ruwa no bo mai chu try na hre nge ma se pusranga hi pazaidam le ngil nei takani awangin hetia Mikhual bai vai ve tak han no chu mai a hre wang nge ni ni thum cham to ma se no pangla in an ngai na chu soilo an ri ru deuh tlat bok pusranga te in chung bo ruak chu ari du angreng hle mai nikhat chu e in turan nei to lo wangin thloma lama pusranga chu na hruai chuaka an thloma konga po chuan ngoi ringin an kal duna pusranga na biak la in ole ai ti bakina changai heklo meizia la he em azu khuluai luai rengot mai ni ti chuan lo an han thleng ta a pusrangan khalam mual mar lam kha zo thlala kein dam pang per lam hi kan fang thla nge kan chome hu ang kan la don nia ti in ro han rela an kala tur ve lam pan chuan an in then ta ani pusranga chuan an lo chu a hre chiang viawa chome tamna lam panga arin dam pang per lamakal po ani renga ma serin lo tak main chome lak tur mum mal alo om haulo an kal khat em awang chuan zuwa an lo chena sa em maya tin ramu sipai ten an pal tlanga e turan lak na nu ma po mu tur om nge rengial an wa kwal vel nu po chuan lak tur mu mala mu mai lo wangin a thlai mu fere te tlema zong nen chuan thlam lam apan chho taringota thlama han thleng chu an Mikhual pa chu thlam nam thla ka ngoi rengin alo thu a aip te puya chuan thlai thar lam tak chi sang alo in lor khom nuk maya pusranga po chuan makati hle mai an en chianga a then phei chu a thar hun lani chia lo te ani hloma alom em rolin makati viau boxi ti chuan Mikhual pa zar a hlo tling ta boka in lampanin an ho dun le ta ani pusranga chuan an Mikhual pa chu ami ji a hre chiang thokhat to boka engtia khatiang zat mu thei mai bi nge ti po chu zo zui waka tumbik to chuang lo ilan thlen chuan no pang ho po an hlim hle a nu ber po a hlim ma se an chome hon chu arin aya atam tham deu wangin mak chu atiru ve viau mai ram boya punlun ze la wangin kho sakrel konga an har sa chhotial tiala an Mikhual pa la chu a cham reng mai si engti ga nge ho don han inti sekla chu anom chia lo wangin zo ena pon en to lova
pusanga chuan na tho athein atai ma phian rova tho rela chu anei hau si lo adu chen cham sela kan khosak po kan pha deuh ma na ti in an nu chhingpui hnena chuna hril taringot mai ni khuwa tanga ram mu sipai te an hlathi chuan vai sipai po an hlau ne pa aral muang dewani mai heti aral muang deuh la hian pusang le ami khwal pa chu raman riak dun ta a lo chu an kal khata wangin hnim to hle tin na mun lai ani awangin pusanga chuna hu phur hle a thlozo vector chuan rei takan ri angai don awangin in lama anu pui fanau te chu angai tu hle a vai sipai hola chuan minu po an pong sual du zel mai si anu pui fanau te amu phak lova an han tur chu angai ngam ngang lovani ti chuan lo chuan han thlo dun tak taka ami khwal pa chu achak hle maya ti bur muam da chung vel om le ka hian zau tak ya lo thlo le duai man thi pusanga chuan makati in han en tharu le deuh ngial thina ma se han en mai chuan mi pa ngai lo thlo dan tho ni na lang si ma se a mu lo le kar hian zau fe lo thlo le duai man thi a chem kom man la chu ata thiam ve du ngai hau lova ma se a thiam ngai na thiam reng mai si so anan eitela hian ba ni thum le ka akham dai zela pusanga chuan makati tula na tho chu chak viau ma se a dan le chet phunga chuan khosak pui chu nuam adita chi alova ti chuan ka lova lo chuan thlo zowa in lama an ho dun le ta ani in laman ho hian chhingpui chuan an pa chu ngai thu lo soina sa thin hle a chuti rualin an Mikhual pa chu zan tin amumanga a hmu thu lo hrila pusanga chu alom lo teuh hle mai ma se mangchiam mai in mo chiat thu om su ti in ai hnem le ta zoka hemi an hona tang hian pi chhingpui zan mu chu mangthra amangai hau lova amumanga chuan an Mikhual pa chuan khoilo tum thina alo har chok le hlol thin a har hian a pon fen le fen hnuai te chu lo in hlim le vek thina aru kina ngai thalo tak zetani ma se mangchiam mai ani ringin an pa pusanga po chu a hril mai ngam bik lova angoi bo pui vel ta mai thina ni ti chuan hun le ni de lo her zela bu seng lo huna pusanga le ami khwal pa po chu bu seng turin an riak dun le ta a pusanga mi khwal pa po chu rin phak bakina chak amual in a zo le ta duak mai ma se tlai tin mai hian itlak don tre pa hian lomong lama Mikhual pa chu rei taka thang bo thina pusanga point ti ngai na vaka thelo alo ngak ve top zel mai thina ni tlai khat chu pusanga chuan Mikhual pa chu enge ati thin te reng ti a hre chak tatlat maya akal nu loka chuna zui ruta a zui zela ma se thuya kal mai na kal na nuwa hlo ta dai mai tul pikar ani awangin kala har sa dewa ti chuna rem danin bokwak ti chung tena kal thave zela nakin dewa chuan thomak sak taka heta phunbul bulri le nui de war ri a heta a an lo monga chuan mong kung lian taka ding lu maya chulam chuni nge in a ria apan nai zela abul loka zu thleng thla tia chuan Mikhual pa chu mong zung kak thuam la ya chuan thanglam hoina lo thungoi renga makati hle mai a lau deuh bok si han au mai atuma chuti lai chuan Mikhual pa nge mai chu atak sadang che hau si lovina lu chau ron in hera pusranga omna lam chu aron le hoi chhota maya thindim mel zet hian aron mel tur khui mai ni chu chuta le ring lu tuk tak mai na nui ta war maya alei sei pui mai chu achu azula an min mu chu avar pual ru mai bok chuta zet chuan pusranga hlaumang ang chu baklengin turpik po hre chang to lovin thlam lampan chuna tlan chhota ani thlama han thleng chu le hlau to sana ka lain thlam lu ka chuna Mikhual pa pok chu lo thu le ta vung mai pusranga chuna chem pui a phora khonge sai jam pui pa hlau nei lova ka ni hi ti chungin ain ti pachang luya an Mikhual pa hena chun eng dang soi lovin I ho vatte ang khuru dur chung hian ati a an Mikhual pa po chu thuoi tak chuna tho ve ngal mai boka khuwa athim to awangin meither che chung zelin an kala pusanga chuan a hlau ruk em awangin a hmatsa akal tira a chem pui chu a hum ran bok eng polo thleng se sat mai thei turin ain ring rengani meither nen chuan kal chak har sa hle a
mà se Mikhual pai ro chu kal chak thei viau thung athimani ti threlo ang maina kal mia maya enge soi riat lo hena phun bul maya hemi trum zet hi chuan pusranga pahuai sen le hlau nei lo an lo soi thin meu poin an fe kong chu la ati trum berani inan han thleng hlol mai chu pusranga chu atho huaya ma se an nu ching pui chuan chu tia azana an lo hota thut chu makati ngei mai cho mele an bu lak sa eng ma la chuan hon bok silo ching pui hi nu fing takani awangin an param kal ho hi a ha le ti afia eng ma azot ma samai ngam lovani pusranga chuan an nu hena chuna thian pa sai kap thinga ko vaturin a han ti a ching pui po chuan I helovin a han ko sak ngala luka pui thanglam an thian dun chuan an ti duna pusranga chuan a thil ton dan chu a thian pa sai kap thinga hena chuan a hril ta veka Mikhual pa hian ram hoya pai nge ni in an ringani pusranga chuan an pui fanau ti thlabara hlo wangin eng ma chu a hril du hau lo thung hetia rama buai mup lai hian zoram mun tam taka Thlarau lama har tharna athlenga pusranga te khuwa po hi an hlimin an la mup renga heta anin khomna hian an Mikhual pa chu telve tir tha an ti a adu lo point hruai lui mai chu an rel ta ani sai kap thinga chuan pusranga te Mikhual pa hena chuan yan leng chuak lok tiang miang a han ti a ma se chu Mikhual pa chuan a hrelok te reng emmoni atang tatlat maya ma se topa chuan biak in thlengin pusranga te thian dun chuan a hnuin an hnuk lui ta ani hemizan hian pusranga te Mikhual pa chu chau mel takina mu bor maya pusranga po chau takina mu hil zui ve ngal mai zan lai vela chuan ui le ar thom chu om le that thin chu chuan pusranga mu tui lai po chu ati har hlol maya an ngai thla chianga an komchar maya chuan patling pathum vel om phun bul ria heta a ngai thalo tak chung chuan han tho thema an Mikhual pa la chu mu tui em mai le ngal tu ti hriat lo komchar lama om te thom chu bangbe chan chuan an ngai thlakar maya an tong ria tang chuan an Mikhual pa chu tinat an tum ngei ni in a hre the solai khama son nuk liamang u ti te kom chak bung zara khian khai hlumang u ti te an in chop hiani zon mayang u ti te chu fialo ruai hian a hre theya chu ta le pusranga mi huai sen le ri ruliana chok thowa apuan vena soi chinga rohung cha tak alo tukdar to na achem pui man thiam ngei mai chu lek chungin komchar thom omna lam chu an thong thut maya palian zet pathum hi an komchara tang chuan tui khur lampanin an tlan thlatharok maya ani pusranga thinrim eng phiar laklo to chuan hlau hrelek lovena chem tum nen chona thlata zela thui po ma in chung palian ho chu kong thlang kham sang lai oi bung vut maya chuan an zuang thlata dai maya pusranga po chu aphut chiang kher mai atrim uaya a lau le no le nge ni he kham hi tlak pal chuan mi hring pa ngai tan chuan damna che ruan lo khopa kham khokrok le oi vut mai ani a pusranga point mi hring ani chu aring theilo ti chuan lau no takin in lam apan san le ta ani in lama thlen chole nu hian an Mikhual pa chu pumalo na vak maya an nu ching pui chuan lo buai puya an pa eng ma soi silawa akal bo dewang chuan lo mang ang man le nge ti chuan an Mikhual pa pumna chu zan khuwa deuh thoinan buai puya ruanga doi bur te an intir nu chuan zia lam apana puante vik bor vela pusranga te nu pa po chu an muhi le theita ani hemi tu zingan thole atang hian an Mikhual pa chu aruk sainen chuan alo bo dai maya pusranga po chuna ruk deuh takin an Mikhual pa chu an zong yal thin mutu reng omlova kothen omle a che vela tranga an khwaron tlo tu te po lo zot fo thina ma se chu tiang ang mi hring chu tu mainan mu thuan soilo ti chuan pusranga te Mikhual nel omlo tak mai chu mu tu le a chan chin hriat zui tura talovani hemi kuma an lo hi mak tak main an Mikhual pa thlona lai piang chu a hnim le theita reng lova akum le apo mun thana nei lovin chulan rita bule thlai po tam takan thar nge ni ma se an lo monga bung lian tak mai chu tlutur ni om takari chhuah le patling na tuar thom ang tak te a chhuah fo wangin chingpui thla angam theita lova
chulai hmun le a chhehvel ram chu lawatana ni le ngai to lo turin pusranga te nupa chuan an chhuah san ta ani atok ta